Welcome to PC Shorts channel. Laljeru-a ziak tu kop Chawngthu cheer tu PC Hras. Laljeru chu ikal vele don ni modam lo thlana kan nurse pakhat chuan nui sen hian a ron tia. Oh, duang ingdon zu kan indon ati na ni tina chang liam puat boka atong fielo sana ka line aka khattu na kuwa muam lai tak anon be fu zui bok nen aron be tu nurse le bulami te ho chuan an nui dar loma nurse bok chuan indam lo thate kha ilo wacha khum le ngotange aron ti chuan ama berber chu nui za atanga chutia kan nui ham pa chuan kan tumram pan turin chohnulam dar ni vela hospital kan chhuah santani private hospital pakhata driverin ko omve a thok tu ho le kan ho tu te nen chuan kan thuin hu in kan in potlang e mema anuam po kan ti ve viau hlom nge driver pahni kan oma chhun lama duty le zan lama duty kan in ni choka har sana kan nei chuan in ril ria in kan in kep mai thin ama Laljeru-a apai na boral san ma wangin anuin pasal danga neya apason chuan alaka ril ru tha puwak lo ni ngei turani kumsom pahni lekani lain ganja juk tir thina a ganja rui chu asazu te phortirin a ngai sata thina ni kum khataral meu chuan no pangte in ganja edik alo ni ta der maya anu chuan a pason thil ti dan chu diklo ti viau ma se a then ngam der si lo hetiang ringot ai chuan ti in nu cham engkol na ada ta ringot maya ni nu cham engkol na tang hian tuna kan pu kan hospital nei tu pa hian la chuakin hospital le che vela chuan two wheeler hun remte traffic angalo duty te chu nuama ti zong takani a tuna chuan kumsom ni tling ve trep to a kuwa he mema tin ambulance dam lo kan thla emodam lo kan phur chu in thutna la len chuan kal ve nge tura in da top boka achang chuan dam lo phure ti lo chuan dam lo phur motor tuk vera chuan dak chuakin anui sen sung thina ni keini driver pahni ten car to pa ha zu han in zeu kan nei te hian alo hret huai zela ka ha ve tho ti in min dil lui ve thlat thin ganjari mero angai thei thak lowa ganjari ma hriat chuan anun hlui chuan a volet ni ngei turani atra lo le athinarim ngoi thin voi khat phei chu kan hospital bula hian mi ganja zulai hmuni ngei turani aron trapa ama chuin nek dopa chuta lunglian tak charin chung mi te chu juk vomatum tamai kan lo dang thei sha mani kampu te chuan mangai taka thei ang to kan engkola wang chuan apa ngai sot viawa mi pa ngai chu phazan ma su se atang kai na lai mu thiam sak chuan a fel tur viawani kandam lo thla tur te hi ai zola tanga khola lo te dar kar thum tlan ve le ka hla a oman ni a ai zol nai viawe ti lo chuan khoding tiran ni angin khomong ping an ni a mihring cheng po an na thlema an la changkang lu tuk bik lem lo kandam lo thla tur te hi annu pumna wanga hospital ron lut an ni a manson thei mek lo wangin an ron lu nu kar ni na chuan di le tangot mai ani hospital anon om chung zong hian an tong tlem e ma thok tu te ho in zo nan zo a arul to kan chang ti bak chu an nu pa hanin biak sewemo midang han biak lum lam hi an nei ngai lem lo ani thok tu te po chuan an ne lutuk lova nurse la no pang zual deuh phei chuan an pa jok chu an rap ril rulek lek hial thin ani kan mi phurte an tong tlem e ma wang chuan Laljeru nen chuan kan im be sewa atong du bor boka kho har chu nem viau na in kan mi phurten ngoi choi sia an ningang ti chu kan hlawang reng loi si jin kong thui takawani te lul em soito angin khoding tir mai an ni wangin ang khokong pola lian loin alaram ngo hle a motor dang nen in to palpo a bek zonga le wangai khopakong lian lawa chuan kan in phur sot ve lopa Laljeru po tong chaw deuh nge ni amu thlu lop mai ti chuan tlai lam dar nga pel hreta chuan ang khua chu kan thleng ta ni
an khuah motor ala lut tam lo ti hriat takin kan thleng chu min lo en du ha hlom viawa chu tak chu kanau Laljeru-a point nuama tiin a hoi sang wa viau nge khua thim tran to wangin kan let le ngal maya kan ho kong chu a thim cha tran to le ka in tur pai thlem te chu Laljeru nen chuang kan in zewa tlan chu le mai kan tum lai tak chuan kan motor chu lunglian tak avom pop ti hriat tak hian aridot maya kan phu chiang kher mai ka me en pai chu kala chuak wata thilom dan en turin pona chuang ka chuak wat boka kan chaknim buka chuan thil phezuai hi ka mu a mihring ruang am leitling zuah mai hi hriam hremo tingfak lian tok tak ni ngei tur keng hian kan lam hoina lo ding tau maya motora lu le tlan ka ruala Laljeru chuan a hlau kher mai ati hlop a nem turin ka hoi sen tok lu tuk bik lem lo reilo te kan tlan nuwa chuan kan ma taka hian palian tak mai a mel mu chian thei si lo khopa sam tla nuang hi lo ding zuah maya motor brake chu karap ngal chuta kong thlang lama chuan kan liam thlata mai kan auna sa dun kher mai kan van nei siamin a thlang thingkung lo ding khup chuan min lo dang hlo maya engma kan in so na lo hlo motor atang chuang kan chuk wata kan la hriat ngai lo le kal ngai lo na hmun ram hnuaya chuan thlaeng ringin nim chu kan ton thlata buan mai ani kan tlan thlak zela chuan luikor lian vak lo hi kan juk po thlata thuaya kal zel ngai na vak po kan hrelo luimong lam chu kan zo thladun moka kan tluk nok chang la tam ka ha aron tholuam tan pui tu au turin kan mobile phone tak ngial po kan ak ei to si lo man mo ngai si man mo lei thei si lo in kan oma kan dang aro ta dewani ang kan lui kor zo la ya tuitling chete lo om chu a thiang hi mem ti lam ngai to lo chuan kan in khola kan chaklama thoma ron rik le ta ka chuan Laljeru-a chu ka kaya khoi mun nge kan pan ti le eng mun nge kan thlen don ti po hreloin kan pong thlan le ta chiam ngot mai ani kordung kan zo thlak fe nu chuan kongte takte pakhat hi lo oma min kal thina niang ti ing kan pan chot maya kong lo om chu zo zelin tlang chhip pakhat kan thleng hlol mai kan ha dun boka niang kan let dun thlop maya kan taksa chu apil pheng phunga kan tluk na wang chuan kan sil ur mai ani engwanga min ngen ni mihring ngen ni angram huai hel miru bo mangem ni zo kang tin ka ngai to newa ka ta te hiala chuak lek zo kani ka tlan pe to lo mu hi lila in man tir mayang jela apu te kanin khul chua tir mai don ania Laljeru-a chuan ati hau maya bewa han ti dong zwal te lul em ni chol chu kan mamolom ni ma sela tuna kanom na hi chuan kan him hlol lo ani zoi te a hril ru in thom dim takin kanom na thlang deuh ni ma chuan kanin thol thlata a muthil siai cha kom du ngei mai muthila nekin engtika ngai min tu kha lo thlenang ram hoi lo ni ta se kan rimatang hian min chui chuak mai theyangem ti te chungai to tura tama thosi le mi se chi dang ten min lo zar boi ve chen bok nen kan chaw tong khong ta niange kan lo mu hil dun bora ka har chuan khothlang lam hun thren khat chu war tren lo ni to a kan lo mu hil tui dun hle mai ni jana kan thil ton kha mu manga ni der si lo min hulawa nianga tin ka ngai tu neu newa arila tam huama danga rawa min zong tu ten lo kalemo kal lo emo khuwa war chian zet phot lo chuan ngam pa taka tho chhuah chi ani si lo reilo te a kanom na chaknim chu ron ri suna ngam lo in thom lo rik na lam chu ka hoi chawa a phei khok bun le a ke kor mor vel chau chu ka han mu pha a thom dim takin min ve ti hriat the ani chutia adin na ngaya din reng lai chuan midang pakhat hi ron tong ri a anin bemol mola an tong manero ka hre thiam lo chiang kher mai barmala memo tui ku khel pole mo kan tong ani ngei hi katiril ru neu newa Laljeru-a chu aron che hruta man mo takin aka ka zukhup ngal thuaya aron meng phok kher mai
Reilo te a chuan thilom dana hre thiam ve ngal ni ngei turani abu ngata aka ka hupna chu ron phela kan chak lampang en ran chung chuan ngoi karin kam boka thosi ron viva wa thom chu ring ma ma thomi chai chenin min ti boy tumni om fashanin min vir boy boka min tu te chu pakhat ai taman ni ngei ti hriata khualo war chiang ta a kan chaka tong thom la ala ron ri zeu bok nen hun rei takawani te lul lem Laljeru-a chu insum ti hriat tak hian zoite hian a ron tre a kawa en chuan ka kelam chu mitlalek lo hian a lo en ni in kein ka ke ka juk bi thlave chu rul lian zet mai hian kamal chu lo vial rul mai hi lo ni a khowot nuaya ka pangtilum chu ron rina tum ti hriat takin min kual run maya chet ngam ni to hek lo ka taksa pum chuan ka mur chuak chuaya ka zaveka ke ai hlau thong chu ka piami Laljeru-a chu ni thom nei lo turin zai ziring ka hril mol mola a hlau lutuk chu a trap lo chawani reilo te a rul chuan a lu ron tikangin min hnim zeu zewa a leite chuan min liak thuak boka thosi le ran nungdang se enga ma ngai lo ang maya han tor chu a sheom da na in thua tup mai ani a in sum thei tangang lo aron trap chuak lopa tilom da na fu don lo ti hria in rulu chu kaman ve thuai maya tu hnuwa ka ngai to le hian engtin nge kaman ngam engtin nge min chuk lo jok le ka ti thin ma se mishing kan hoi sen lai ber chu lo om kan ton lai na ni an ti kha lo di khop mai rul chu ka the son lopa kan chakla ma po thomaron om hala kan om na hnim chu ton darin thanglam panga chuan kan tlan thlata chiam mai ani oi pangalo sanga duai chaking kan tlana alumin kan lung thlani taber kalu chu ri chora engma ka hrezui talo ka harle chuan hospital khuma kalo muba maya lau thon na ing ka khat ngala che chon ka tum chu ka bul hnai ka chung tele kan hospital staff te chuan min lo khap wata min thlamon mol mola ka taksa chu na chokna min injection wang ani che kang chu nangut ngut chu ka nei lem lo ma se min tuam dan te tup le minen kol dana wang chuan hliam ka lo nga hle ti ka in hre thiam maya tong chuak ka tuma ka tong chuak zo ngang lo kan pu chuan ka chala zutin muhi le ri ro le thlamong takin nom to ro ha choli ma monia ting ka chala ron doma ka muhi le ta siaya ka harle chuan zana lo ni to ti ka hre thei maya kanau mei chia chu ka kutwani na lo mu thlu bora mami ka ui lo harani mo aron trap chuawa mirong kwa thlopa kongka wa hongin ka u lo hare awati chuan anon lut khom hal truka kanu le pa le kan pute kan hospital staff te le chanchin bumi te nen lam chuan ka chanchin le thilom zia hre turin anon lut truka kan chanchin chuan social media lo luat ne viau to lo ni khonge Laljeru-a kati chuan kan pu chu khap soka thilom zia ka hre thiam ve ngal maya kan hospital staff trap lo baranom lo kanu le pa kanau te thlengin kanu le pa le kan pu te pathum chuan thilom dan min zota kan thil ton dan zong ka hriat chin chu ka hrilta a kan pu chu ron tong chuak ta khami zan khan in thang rei ema wangin kong laka in motora chiani ringin biak po cheu kan tuma phone in chang thei si lowa kanan ngai chang le thin chewa in chanchin hriat turom lo wangin in chanchin ngai ven turin mi pani kan lo tir tangot ani kan mi tir te chuan in motor che sual le motor bul hnaya inom lo thu ron soya keinin police le in chung te hril ngalin hospital staff then khat ne kanon tlan cheu ngalani in chanchin ngai ven turin indam lo thla te khuwa a then kan kaltira chuta chuan indam lo thla tak an nu zok khan thilom dan dik takalo soya an pa chu kho chak lam mi ni in an pa te unau chu mihring tak sapeng manga sum dong an ni tin soya in ko chung le tak sapeng dang te lak tumin tha tum cheuin an cheu ni kha kan lo thlen chuan Laljeru-a ko chung chun lo hai bora khoi nu nun zo kai tana wangin inun na karon chan man ta che ni ti in min hrilta kanu chuan
boya pathian in amangai che a aveng him che ni kha ati chuan ani jeru kha mangai velo emni katilet vata mangaye pathian chuan tu po min mangaya kantana thatur vekin ro min rel sakalom jeru-a po tuna chuan pathianang chunga hlimle thlamuang takina om to nge yang ati chuan Hras ati takin ka in leta vanlam hoi chuan kanui se ya